sibai ule hei hi ar e kania chuanin thilai in hnuai varanda lama ka pot hi siam thata huna chuan Christmas thilvel te hi phun thata huna chuanin pot danga te pawh hian lettuce kha tile tan to ila ka ti deuh hleka chuan kan soi sange te khan kan te char phatang la kina atopa kan en le don ya hei hemi hi enge ming po chelo Christmas ra sente hi hei ka da na ka ti chana englo te hi trek to hei bo ma hian da son ka tuma lang thei em o om na hi roots englo kha enge hi ti parangai to roots si han da ina han ka mix kha ar ek ne na ka mix kha ka han kan englo ni hian om phot se adang po hi kan ti zel ngai hen azunga hi ti hian lo om chuan ti han ti par thoran tia kan ti par de le kan nge ti hian yang kan pali vel ti tur ka nei kan ti lo ka nge hemi te pali hi mo hemi te pali hi hemi pot pali a hianin hemi Christmas ra te hi chu kan da photanga pot lian de ule ka nei shi lawa he te ang chi hi ka nga lu tu ka e ka du ai ka nga a da na tur ka nei shi lo aram chan da nang zelin zoi in kala ti chawang chuan adang hi lettuce sivel ti na tur kha kan bot sai le lo ka nge
poinsettia hi ka nga thei te lul nen sen no chi te ka nga lut tu ka nia mai ro chu hrian kaya I avar thlok sip sip thei ang chi kha chuanin an che feka hei hi a sen lar chi nal ka ti bera hei hi pakhat ka ti nun le nya hei hi a sana kan da ve le nge khoin min lo thim nan der to me ya so let us start ka ready adia chuan englo hei heti lama hianin thim lu suka kho broccoli chi ti nan ka ti dewa ni danga kan chun zom lenga chan chu thim pek to khwa min lai khanin kan lei soi savel kan thim ta thak ngaya chuan kan lei soi sak a then lai hian lettuce hi kui la ka tia hi ni kuma ka lei khania alak chak theng emo ti chinila chang la hianin ta hianin kui la ta hian tui lei ta ila chuan ta hianin thai chi hi tempe achak that chuanin tam ma lu tu ka pot ka nei them sia chuanin ma za thi anh tự xin này chắc thấy em ô rất chết đâu đi tắm lúc tụi con đi tới han tìm mấy tiếng rồi lại xuống lắm mà tới bao tắm tắc lúc tụi lại cắn đã cháu ngã cho nên túi lại tốt bằng thì hen chả đơn giản tụi nó trong nó thùng đi liền cho nó ra nhiệt tiar tao mà yang chuan ka broccoli te pawh kha soi sak anga ya se ko in tlai chuan ka man le don lo hi kan ti zuai chawani lâu ôm rau về mấy lâu in chia về xe còn chia thấy đón lẽ đón lâu còn ăn nắng khoa thêm lẽ đỡ tổ mấy ạ còn bạn thấy xí lâu mà xe thì thêm chúng in tomato tlem tí chia ngay xe thì cần tí lúc nghe tomato hi chi hi ka lei ngai lu tuk lawa chuwang chuanin kan tomato lai hi zai le phi ti han ka da ve to pa chuanin alo chak thave em ni kum tin hian kan khu to panga tui kan pe ang chuan heta po hianin ka ti to a chuan hei manial lettuce chi kan ti na khamo kha kan khu tlak ta a chuan hei hi tui kan pe anga hana lo chak tura nga yang ngai ve top mai te ang de lo chuanin kan ka buai pui man thot lo ki kan am se lo chak tura ngai te ang chuanin broccoli chi ve kui tu poka ka lo khoi man lo ba zan ina hianin ka ti dona mani ka ti ani lo chon hun hi ka nei thot lo ka ti lai po tha po ka la thei kher lo mai theya kan en photang ole zana he na kan thoka thim khot maya ma se ka hun nei om chun se ti hianin ka thai chi thlasik thai koi ka tuma he broccoli hi han koi tan ka tuma chu hei ti hianin a koi na tur hi lei ka da vek to ta hianin a chi hi pakhat te in kan da nge
hai chi hi run ai han tam do khop dai pocket te ber ya ka lei hi za man nge pok se to lo za som ma man nge za hin som ma man pok se to lo ta kha ni ta hei ka man tur chu tlem tham lu to ka la kuma ala chak them angem o ani lo chuan man zorwal chi po ni lo cột tin ta chu bal te mai ne o le khoi na pakhat ai tam ten ka da ta poi lo ve a hian tui tlem kan pe nga chuan sarang hnuai a khan ka khuanga chu nga ani to mai trẻ tạc đầu lết xì cái ngã lắm cái thì non lén anh mấy cái thì không được xe mà ni thùng nghe ni li cái tổ khá về là mì khá cần lettuce vel xì khá cần đã khá thì tem để cho lâu chắc chân về đó này lâu là chắc thấy lâu cái lom khóc mấy chân chỗ gì ni cũng mắc cái lấy đó khá nha hay ta bỏ cho nên tomato ka hei lau chắc chân về lại đó cái gì har sa tem o cái tia hay ta po hian hei kem nghe ran chắc chân về don chân broccoli ka chu la chắc la win ka sha hei a hian broccoli ka chu ti hang ka khua sarang chunga hian lo om sha ni ala chắc la win ka sha hei chu